November ni som ni pakua le December ni khat khan kan unaw not Mizoram UPC Neihpui te chuan rei ek khuwa Festival of Price an manga he hunan mana yan zai thiam em mai vanlal Neihpui Chamring khuain mipui kal khom te a oi hne hle meya chu a zai chu tun tuma hian kan en howanga tin midang zai te po thiam tak tak kan en howanga kan unaw UPC te hi an lo bon riau mai ti he an festival ka enatang hianin ka hrethar ka hrechua ka ti chuan western zai te po hi an tilutuk lo na an han ti chuna chuanin an lo duailo hle ni ti hi ka mu chua ka an bon em maya an zai thiam bokatin anin pek na ro puya he huna yan chanvo nei tu te ten an chanvo hi an hne so in pathian fak le choi mo yen ni na an lan tir chiang hle in ka ria khu pizoi to le ban oi tha to te po in Thlarau thianghlim baptisma an chang tharna sa em ani ti te he an festival a hian alangin a riat thei ani voi khat min zai sak lenga mi puiten lut khop maya hay zai chuan kan general PYD president hoin kan district shuai tu ten at tunga hian alo lam pui do na ni side dancer kan tita sa ege bial tu pastor miron troi om tu pani kan leya an lam lo na big tu ri ka shalo re ka co-host una lu chan chari po alam ve lo na tu chan kan shalo ni aron chuang ai stay sa hen an leng to vel doni ka sia mi pui lampon kan zom ve dona kan lo pui ve dona ni kan sa fa in ding ang har sat na nei big te kan ni lo ni chuan kan sa fa in ding ila lam hle ila ni mai tu na nei pui kan lo so me thei to pilal pa phakawang thianghlim takin music eating ring don em ni your chase ikal na tur thang ro itat kwat lai ma twin rails in my
Neihpui bero se heta zaiin Neihpui mấy chỗ này Thlarau thianghlim in nó thuam tí riết ama pom bit tuyết là lunga chia Thlarau thianghlim har na thleng na sa le này
Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Lalpa. Hallelujah. Ibalsam na ganda na alam tugan rasti. Lalpa. Lalpa. Don't try that boat, Yamla. Hallelujah. Hallelujah, Lalpa. Hallelujah, hallelujah. Ipatiyan na lalpa ako, Velmi, na siya na po at siya doon eh. Hallelujah, hallelujah. Isu naming laliswa, fagin omnon lero se. Amen. Lalparaw puinan, aming laliswa, tilagan law same. Zaiin, alo
hallelujah, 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 hallelujah. Lali Yeshua châu hi patiani, hallelujah. Hei pawh hi a zaiin nung Sangtei lal than sang kan thra thap awm e hei din rial satunu kha ania a pui khop mai hemi zai a pawh hian Thlarau thianghlim hna thaw thleng na sa ama taksa chet na ne na bei na sa khop mai a fak pathian a cheng ani a za pathian a za pui lo le a in pek na hi ro pui ga tia ti salama pawh doctor an ne a tul dan angin Thlarau chet tir angin a om top mai ani ni pawh hi angai san me ma gospel singer a chuan vanal sai lo anen hianin an ngai san ani Sangtei hi chu zaiin enin ngai thlateng
thianghlim lo thleng te pawh min ti re chuak rum mai van ram ngai lai top na siam lo mi zo rat kai mi na pe ama ring tu tei chon pathian hin ngai ni van ram hin ngai thina kadam zolo lalpa itelo zo kadam zolo malo min shwaila min kaile ti sanam thila ko doktor ran ne mi thia man ne ti tak mai pathian an faka aza pui lo hi angai sa nom na la ya ne nula hian pathian a lal berani ti hriat ani Sangtei swalin min hlia ka chaule mai thi lalpa karun man che min gai dam maro amen amen sian te pawh hi an thiam re buat sani lok pawh om lo ti hian anan Thlarau lam zaiin anan zaya thiam tak mai nan lo rem thei ze mai te hi pathian ina pui ani sai no khoi no khai no an sai no kin trai no hallelujah did a foi no in a sai no amen hallelujah didam tu lali su ngai ma che dikle thap to mai musician te phuang tu te drummer te hi ni thiam ka ti te trong riết đầu đây cần tỷ lệ phát lên đâu á cần nula UPC để chưa này trong riết đầu yên bình nó xa bài của là con trong riết đầu trang lên cần của Thlarau chiang lên Pentecost đi đâu thuộc to mà
trong phiệt là cái này trong anh đi cái tận kia quay thằng nuôi dân đi cái nó không đi anh phải nuôi dân đi phiền lâu không tu anh đi đây anh lại sàn không anh mua nào tê chuan zai pol nung ngai thave le thungang he zai pol po hi pui takani hla pon sa chuak hlei thei lo zai pol member zinga Thlarau thianghlim na tholo thlenga tak sa chet na ne nan bei na salutu ka hla pon sa chuak thei lo ani live music nen an zai don ni khi Cha em tin
riết là với là dòng ring hết rồi bụi khóc đấy thì lụi mi lâu hết tiếng á rộn khen trong riết lâu cái chỗ à râu bụi trí này này trên cắt tây chua này nắn tì lúi á, Thlarau thianghlim thiền ba mai nắn lâu tì khá lạ, ăn đúng lâu á, nghe tiếng trong xuyên lâu cái chứ, đủ na mi tiếng cái chứ tì lúi po này lâu chọc lệ chỉ là rộn thanh hoa lên nè, à bụi trí này tiếng cái chứ ngay khác po nuông. Sangtei pawh bì nó sắc khốp mấy zai pol dang khirin ngay thain khir le photang rei do ne mai he chu atop mai lawang he zai pol hian zai thiam khop mai ngun de vin lo ngai thave te mau an thiam tak tak ania thianghlim
ngay khale lokang
râu pui này nục ul chung pon a zai tha mai mà zai thiam Thlarau thianghlim mình om pui này hay rất thì chứ sar te pawh khian tak sa chet na nen an bei mial mai Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. pai lai na wa che ni thina Hallelujah. tiang hi chu avang khopang mi zo ra ma tiang a solo a Thlarau thianghlim zai to la te lo thleng hi zo ra ma chuanin zai pol zai te gospel singer tam me a he tiang anga Thlarau thianghlim han tong bùa hi chu an om ve tho na chungin na tam lo ba ni Hallelujah. Hallelujah. Ipathian na lalpa ko Thir ning lo ba ni kangai than ning lo ba ni Hallelujah. Hallelujah. tam tak te chuan UPC an ni na awang ringo tian kan ni chata kanan si do thina in tinemo kanan ngai hiam deuh thina amai ro chu Thlarau thianghlim le a tha tho te vong nung tu le hum hal tlat tu ko hranan ni nei ke chu ka ngai sanga ka za boka trong siat do te an vong nung tlata chu tiang chuan bok rem te po han duang ve bok ma se la Thlarau thianghlim le a tha tho a zir zelin an pok rem te hi an her dang lama an siam rem thiam zel an ni hi chu Hallelujah. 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 Thlarau thianghlim an da za len em ai an ro pui na ani